chi bai vek ule tuntum kan movie en tur chu Pele Birth of a Legend sangni som parukan ti chu khani a atop thleng milo thlir sak le theu don nia kum sang khat zakwa somnga pariat FIFA World Cup khel lai lo langin Brazil le USSR te an tumme kani mi puitam em mai chu awmup mupin commentator te la chuan Brazil an tran lo ti hriat takin an lo soi sela chuti lai chuan Brazil locker room lo langin player omto zonga lanau pang ber Pele alo langa kumriat malam lo lang le in nau pang ruwa khat chuan phekhok an lo hrufaya football khel an chak hle ti a hriat ma se an khosak har salu tu ko wang chuan nau pang te chuan ball pet tur an nei zo lo ti chuan mi thom hno ru khomin an tel khoma ball an siam ta ti chuan an mani ball siam chop chu petin in te chu pet khumin leito tir mi aloin an sep theni chumi hnu chuan an zinga pakhat diko chu ain khelna ain ti bal em awangin anu in alo hau hrep le ngal chuti lai chuan diko pa le midang te chuan restaurant a football commentary lo ngai tha in kumsang kha jakwa somnga FIFA World Cup final Brazil le Uruguay in khel an lo ngai tha a chulaya mitin mai chuan Brazil chu chakse anti theu mai nau pang te pon in chung popatanga lo bi ve in hriat mai nei an hlau hle a chuta Brazil chaklo thu an lo puang ta diko pa chu atap thei hiala diko an apa tap an mu chuan World Cup a aram chu a champion pui ngei tur thu atiam ngal mi mai atu kania diko nu chuan an ha thona in lian taka chuat no fai na a thona diko chu hroi ve in chuat ti fai pa in an pa football khelna wanga ain tin a thu te hrilin ani po football khel lo turin azil ngal zata anu chauka alu zoklan chuan minei nungfa rual khat te lo lutin football player rang te an lo soi khoma diko tuina lam takani boka alawin rol ve thuaya an venga football thiam tak Bailey ming alo soi chuak ve ni ma se Bailey ti chu lamfu lowin Pele ti in alam ta dai mai chung ho chuan fiam nan lo mangin Pele ti in an ko fiam ta chuti lai chuan diko nu chu local vatin ngai dam alo dir sak thuaya a chhuwa puita an chhuwa don chuan diko chuan chanchin bu no pangte lo ken chu chhuwa pa la zawin chuta chuan football tournament om tur chungchang ain zia kani ti chuan diko le a thian te chu man mo takatlan ngalin football tournament a chuan an ziak lut ve taroya an hmela an re thei ti a hriat hlomin in khelna tur man ruwa po an nei lo ma se ski la chuan an chungnongin an chak chhozel tamai ti chuan final an lutta an tum tu te chu diko a chhainom na tu te kha an ni a chung ho chu an ni ain an upa in an lian zoka ball pet na tur po an nei tha hle an team leader chuan diko chu phekhok nei lo ho ti in aron ti le ta diko le a team te chuan phekhok an nei lo reng boka chung te awang chuan diko te chuan phekhok nei ve nge an tum ta diko te chuan peanut ru in hrala second hand boot le an tuma ma se anei tu ten lo hre chuakin man tumin an ta chiam mai ma se diko te chu an him thei hra ma bazara peanut chu zuarin an tumpui tur te chuan lo mule in an lo chhainom na lia diko chu thinringin an leader chu a hnek ta ok mai a in phek sualta ina chuan diko chu anu chuan a hliam nei chan alo zot chata diko chuan an zirtir tu in a hremna ti in dot a hril mia diko pa chu loin rol vatin atu ka zirtir tu an mu tur thu alo soi thuaya anu po adai te deu diko chu pa chuan an hathona hruain an kalkonga chuan na pa chuan an in sual ti a hriat thu le football tournament chungchang a hriat thu te chu soin diko chu chhel taka om tur le an tumpui tur te chu a thiam na hmanga changle to turin a fui sau sawa chutia pa alama atang ti a hriat chuan diko chu a hlim ngei mai final an khelni tur thengta
chulai hmuna en tura kal zong chuan mi hau safa te an tranin an au hlua mai di ko le atim te chu an nui zatin Pele ti in an kau sek le ngal di ko te chuan an bol bu te chu an phorveta alian hlom hle a ma se an bun ta tho ani chuan atlan chak tir theiloin chet ati har sat hle a bolan chuangal zot mai 6-0 lai ani ta di ko te chuan beidongin an tumpui te la an fall theina samai si chuan di ko chu ti thin rimin kutho atum uaya ma se mi puizinga apa a hmuwa azal rai mai ti chuan a phei khok lian zet chu hlia kholaya a khel anga khel zai rela bol achang le chia chu a cherangin olsam takin abum ta zai mai an tumpui te le mi pui te chuan mak an ti hle a ti chuan Pele chuan goal a khungta a team ten an hmu chuan an but lian zet chu hlipin kelong nge mai chuan an khela an game chu in thak lokin di ko te chuan game an thununa mirang te po tlan ko zung in goal an khungta nual mai 6-5 anita ma se hun topin di ko te chu an chak zo ta lo mi puiten an khel dan chu lomin an kut an beng hlua chuta trang chuan mitin mai chuan Pele ti ming chu an lam ta sup mai anin khel zo chuan peanut an ruk sakte khamu in anin le ta ram huaya no pangde chu tlan lutin pakhat chu thingzunga ain pala atuta Pele chu tlan letin apui thuaya an sira le kwa atom pui ta top mai ro ala sur zui ro sur wang chuan an tomna chu minin Pele thian pa chu achila athita Pele chu a thian pa thina wang chuan hreomati in ain thiam lo hle a anu bula atap zoi ani atu ka chuan apa chuan ana thona Pele chu hruai le in aril ru thak danglam adu wang ani a ti hlim tumin a thiam thil te chu hmu tirin thei hai a sep vela Pele chuan alo uk sak vak lo ma se reideu hnu chuan thei hai sep chu azir ve tange a kum aliam nual hnu chuan Pele po kum som panga ni ve to in anu chuan apa nen an zirlai a hmu fo ta ka chuan football scout Waldemar de Brito chu akol sak tange a Pele chu ina alo hoa Waldemaran alo ngak rangti a hmu chuan a hlim hle Waldemar chuan local football club a trial nei turin a som ngal ti chuan Pele chu Santos football team a professional football training nein awm ve ta a che thalo hle a tunma an lo khel dan nen adang lamin ati hlei theilo chuan ti hnualin an kholoma beidong zetin kirzai arel le ta train station a thut line Waldemar chu localin thilom zia alo zota Pele chuan a football khel dan chu an zirna an pom lowa an coach pon angai nat lo thu in alo changa Waldemar chuan a football khel dan chu jinga style ania sal an ni hunlaya an khel dan ani chu thiam viau ma se kumsang kha jakwa somnga World Cup a Brazil chaklo chana an ngai tlatani tia soin Pele chu nget taka ding tur le khovel ma athiamna a phau chuak don nge doi ze berangin a hodon tia anzil zet chu Pele chuan aril ru siam felin academy lama kir le ta atuk ania Pele chu ache chele hle a chuan ama le coach po ati hnual hle chuta apa nen thei hai an sep dun lai frechuak zokin Waldemaran alo aulai a mutel bok khoi sena nei thar le in athiam dana khel atumta bol achangchu atumpui ta kapkara olsam takin athailut zung tamai chuta bol chu pir kangin thei hai manga alo zir to angin an pet pop mai chu net apuar zui ngal popa an coach chuan mak ati in Pele chu khatiang khan ti lero ti in alo phur na samai Pele chuan gol khung le ta a kheldan tektik chuan en2 te abara khai on aniber team dangan tumpon a tektik chu mangzelin an teama naupang bernima se a hming chu alar te ber mai chumi hnu chuan Pele chu junior team atangin professional team a son chhoni in anram hun ranga khelin a che tha chho hle ani an mani na an ho chu a chungte zong thil a hon sak mai baka apa chu radio a hon sak ngat le ngal chu a radio hon chuan
kum sang kha zakwa somnga pariat World Cup tur tana anram ai o tur pon na chu an ngai thla a Pele chuan anopan em awang chuan national squad atana an thlan chu ain ringlo na chungin angai thave thova chuta Pele ming chu an ron puang telta an lom ngang mai Pelean national team zom tura a chhuah don lai chuan apa chuan arin tok hle thua fuin a chuak ta a teammate tur te hmuin an lo fel hlom phia na chuti lai chuan reporter pakhat chuan Brazil ho tactic jinga chu fiam thu thonan alo man sak mek bok chuta an team coach chuan Pele chu ko rangin jinga style chu manglo turin a hril ta mia mai atuka chuan Pele chuan an coach hrelangin European style ang chuan a khela ma se harsa ati hle a thei top chua ma se a khupa hliam anei tatlat team doctor chuan en sakngal vatin a hliam awang chuan World Cup a khel thelo mai thei ti in ala thril zui zana chuan Pele chuan anu kolin a hliam chungchang de chu a hrila anu chu a thong hle ma se atum te ru tlat tur le in en kol tha hle turin Pele chu a fuita zoka World Cup an tanta Brazil po an chak chho ve zela ma se dan amu malo bok nen Brazil lama in hliam an tam to hle ani Pele hliam nei po a ol thei ta big lo lut turin an ti veta Pele chuan azam em awang chuan chuan lam alo siam na samai ma se an coach chuan anor lui ta thawa ti chuan Pele le team te chuan field lam an panta an coach chuan an ruam han anga khel turin a hril phei mol bok an khel tan leta Pele chuan an coach soyang chuan a khela an chak hlo a game dot lia chuan France nen in tumin semi final ania France chuan 1-0 in ma an la thruai bok first half azawa an chollai chuan Pele chuan a teammate te an en kwal vela hliam an lo om nual mai chu chuan ati zamin player pakhat chu second half a ama lo thak turin a hril ta topa chu pala chuan lo narin European ho kheldana khel tur chuan a in rin tok lo thule jinga style an nau panlaya an khel thin angai thu te hrilin Pele chu jinga style manga an game khellai chakpui nge turin angena second half an tran le ta Pele po a khel le nge ya ma se a pass dikhlai thelo chuta a teammate pakhatin angin na kha hre chuak zokin ball achang le chu adan adang ta zar mai atum puide chu abum ta zia ya chuta an team tan goal akhung ta chuti anga khel chhozelin goal ni lai khung bel le in an chaka final an luta final a chuan Sweden nen ain tum don ani an coach chuan team meeting ko win an ram khel dan anga khel tur le tactic sang te zirtir ngalin Swedish ho formation le khel dan te chu hriat chian tum turin a fuya an training na chuan coach chuan formation ang khap thapa khel tiran tuma ma se mason na omte chiam lo team panhi de chuan press conference nein Swedish team coach chuan Brazil khel dan chu fiam thu thonan mangin an style anga an khel zel chuan kum sang kha zakwa somnga a final a an chaklo ang thoin an chaklo le thawang ti in asoya Brazil team coach chu a thonal mai zan ania Pele chuan apa kolin an team din hun thalo thu te chu a hrila apa chuan anau panlaya a thian te hui khom ang khan an team chu hui khom turin alo fuya atuka chuan Pele chuan team zom khom thar dan ngai to in an team chu an omna hotel atanga lighthouse nai ber theng bol se puya asoma atir chuan an lo du meu lo anu chuan inti phurin bol chu an sep tanta le to tir mi loin an sep heita zak mai an cochin a mu chuan a thil zirtir diklo zia hre chuakin team te chu a ko khom ngala a khel tir dan alo diklo thu te chu hrilin team te chu final an khel huna jinga style manga khel tur le Brazil football khel dan chu khovel hriat tir ngei tura hrilin team te chu fui tharna nein an game khel le huna hriat ring tlawa khel turin a fui dapa ti chuan final a thlengta team panhi te chu anin ring to hle a whistle area game an tanta Sweden lam chuan minute li leka goal an khung hal der mai Brazil fans te chu a thongin
Pele la bola chan lo nan an veng hne bok si player dang te chu lo tang tharin Pele si Zara an team ten goal an khung ve ta chuta Pele chuan goal dang khung le in an khel chho zela railo te hnuwa whistle aria game a top ta Brazil chu 5-2 la in an chakta ani Brazil chuan avoi khatnan World Cup no moi an choya team te chuan Pele chu andar chunga choi kangin anda chung nung hle ani tuna video hi kumsang ka zakwa somnga pariat World Cup a Brazilin champion na an chan lai video nge ani atak tak ani video munam tak tak te kan en le zel theinan like le share kha min lu war sak le sham don nia